Kan channel min lo thlir sak tu te, min lo hlut sak tu te in zavai chungah lawmthu kan sawi a. Tichuanin hei kumin kum 2023 Christmas hi kan kohhran Singa Veng South kohhran tan hianin a ropui em em mai a. Keini hi kumin March thla khan kan indang a ni a. Chuvang chuanin he kohhran hming, he kohhran pual hian ruai kan la ṭheh ngai lo hrim hrim a. Kan vawikhat ruai ṭhehna tur a nih vangin kumin Christmas ruai ṭheh hi kan tan chuan a ropuiin a hlu bik em em a ni tih kha kan han sawi hmasa a ni a. Tihian zingkarah kan han thawk chhuak ve a, theih tawpin ruai tui hnai tak ei thei turin kan inbuatsaih ve mup mup mai a ni. Ka tho chu lo. Hei tho chiah khan chho an lo phu suau suau tawh a, a in vawk talh te rawng a nih hi, vawk an lo la rawh a nih hi. He vau bul te pawh a lo awm tawh, a va hma ther ther ve. Hei Ruata ten vawk an lo rawh a nih hi. Huma dawng an vawk a rawh a nih hi a pui kawp mai tun ang laiah chuan thil hi lo awlsam ta zel a ni hei me hliau hluah hluah pawh an awm tawh lo ve a han hliau hluah hluah ang te kha an awm tawh lo va hei gas in an ur hem hem tawh mai a ni a awlsam tawh khawp mai tumah te kha chuan dap khan an tia an hem mai thin a heta hi kan lut thin ang hei kan biakin a ni a chung leh khi inkhawmna tur a duam ai chau tawh em a duam ah pawh a la chau lo a nih chu. Sim lutuk heta hi Nubawih and friends in thingpui lo sem ena an fel tak em Nubawih leh pawl te. Fel khawp mai. E sang zual ei vat fel ve a. Chan thuai thuai rawh. Ei sang zual te fel khawp mai. Mama te. An khai a. Sei ve tu i nei mi. Company leh bawng lian tawk pakhat kan pe lai Civil South Company hlim takin ruai kan pe dawn ni. Vawk pahnih leh bawng pakhat leh a dang deuh deuh nen he sen a pawh hetlai lo awm a pu hming a pawh hei a buai tawh khawp mai a ni safat leader a nia hei a pui chau tawh em? Chau lo e. Aw a ni. Aw Dali leh chan ve a aw USK a pawh Patu of the year a ni chu USK chu Hei Pu Rozuala an lan lo a hlau lutuk a he te rawh lo tia. Kan tih sak ve nge tawi tein a ri rawh u a chungah ka kal lawk ang tui kan en lawk la ngei ni hi tui lam kan nia pu hruai nen pu hruai khu ka pu ania tui chairman ei tui secretary chuvang chuanin tui hi e hei hi chu hemi hi liter sang hnih ania a chanve aiin a hniam thla tawh chuan hei hi liter sang hnih tho nia la khat vek a a thlang pawh ho sang hnih nia khat vek bawk a mahni khanin. Trip thum kan lei a chuan hemi pahnih pathum pahnih ang hi hi kan dah khat a chuanin ahh a chhan chu PHE lam khanin kan duh angin ih min pe thei lo a ti mai ang ih an ni pawh an lo indaih lo ve a chuvang chuanin an ni pawh an tum angin an awm bik lo va mahse engin nimin piah khanin min rawn pe leh hlauh mai a tui kha chuvang chuanin khutah inhnuai tanky ah khuan tlem a zawng awm bawk a pump chhoh tur kan nei tawh a ni hma khan pump chhoh tur tham kan nei lova chuan tikhan kan dah khat a a chu zawk kan chah leh ang hetah hian pu Rozuala lang ve leh duh a chiang deuh zekin kan ti nge. Inhnuaiah kan chhuk ange ka naute hi engtin nge an awm tumah an la awm lo nge ni eng erawh tah hian kal phawt ang hei Christmas kumin chu Christmas tree te pawh eh ah biakin te pawh kan chei ve a hei hengte hi kan dah ve a nih hi a mawi ve asin chuanin kan budget hi sang vak lo a biakin chei nan hianin chhan chu kohhran in dang thar tir kan ni a kan inren a ngai a ih tih tur tam tak pawisa hmanna la tam avangin chuan hei Christmas tree te pawh kan nei ve thlap asin hei mawi asin. Christmas tree kan nei a chuan heti lai kan photo booth ve ang reng deuh hi thermoset kan cut a thermoset in kan siam a chuanin a frame zawng zawng te engkim hi nia budget kan nei tawh loh hnua kan siam a ni tih hi ka sawi ve hrim hrim duh a chuanin hei a mawi ve lutuk ania chei chei mai a na kan hlimpui ve lutuk a tha kan ti ve reng maw. Aw chuanin mahse kum tharah chuanin tlemin kan dinhmun te lo ziah awm chho tawh a kumin ahh sanghnih 23 march thla khan kan inkhawm hran tan a chuvang chuanin ih engmah hi neih em em hi ti mai ang kan la nei lo a kan hmun hma te pawh an la zir lo em em mai a duangin engmah hi a la tih tak tak theih loh a ni. Hetah hianin hei kan naute an fel leh tawh khawp mai a ani hi eng department nge nih hlawm junior ni lo inter sacrament ni sacrament zirlai an ni an fel khawp mai hetah hian an pu pakhat fela awm a ni pu Rohma ka fapa pawn a nia saw hei hetah hian an pu dang leh awm leh a hianin thawk vut vut mai a ni an ni hi chawhhlani lam an nia hei in zo hma dawn tura hrek hrek deuh hlek lo tlemin in zo hma lutuk ang a ui ang nakinah tih tur in nei lovang sacrament vek a min nih sawmte sawmte ni mek kha uma dawng a hrei teh kha. Tunge engte a engte a sorry ka tih palh lutuk engte a uma dawnga hrei teh saw engte a nia chuanin a lehlamah hianin veg ho an awm bawk a veg ho in thla kan laksak ve nge nula diki ho in eh nu mercy pawh a lo thleng tawh a ni hi hei nu mercy te nimin ah ka inhmu leh rauh si lo tiraw van duai thlak thin a nia umm ni e kan dam anga maw. Hei an ni zawng hian an pu ber hi a te a nia a rawn thleng thei miah lo a hei chinah kan phone tawh a a tho thei lo ni zan ah ka zai khawm a ka lam nasa lutuk a te a ti ve ringawt a a thenin artui chhumna ah phone a en mai mai an ti bawk sia aman rawn ching fel rawh se hetah hianin Valpuia te in hah tawh em Pu Valpuia te in thawk hma ropui mai sia zing dar li leh chanve ah an thawk chhuak tawh a hei. Hei hi kan upa a ni aw Chhingveng South Kohhran hei kan banner tar ve te hi hei mawi ve chei chei sin kan thei ang tawk chuan kan inbuatsaih ve a nia mahse engin thil awm lo neih loh hi kan ngah lutuk rih a a la buaithlak a ni hetlai na pathar ah pawh lo phiat fai vut vut mai hetlai vel hian an chet vel na. Chuan tah hianin Mathuama te hei kutsil te kan siam ve ngat nih hi kan siam thiam ve tho em hei tin kan siam chawp a kutsil te kan la nei lo a mumalin in hnuai lamah awm vek avangin hei e hei uma thana pawh bei nasa mai an tha tak em. Chuanin tlai kan lut leh ang. E ka pu i chau tawh em? Hei diesel te a ho in hei mi awn ah nimin ah thla la turin min rawn ko a mi hnuvai ramah a khawngaih tlak awm a chin a mi zawng zawng haw tawh hnuah thla mi lo lak ve rawn tia mi in thlen tawh hnuah le hei tah hianin ngila te ho te rama te chuan parama an hotu pa awm bawk a hei bawng sa an lo siam a nih hi bawng sa an an ang vut vut mai hei an van hneh sawh em hei hi kawngpui kawngpui an kha a nia chuan kawngpui an chung khi biakin tur kha a ni. Hei nu bawi pawl te an ni maw? Nu bawi pawl te hei an kan NNC pawh a awm hriatpui nen hei an nau fel tak tak te a zaw zawi mi eng ni lo zaw zawi nau. Hei rem rem a mi e rem rem a ani hi fel ania hei rem rem a an tam then thiam urlawk zanah min phatsan a ka ngei deuh tlat eh u tal min pe rawh ka tia rawn thawn ka duh bawk si lo a mi khawr em em in kan awm a hetlai nula dinpui nula hi tho thei maw a tha hei muan kima hei chianga fapa a ni aw a fel ania muan kima hi. Hei a nuam ve khawp mai thingpui duh tawk a hrim tur thlit tur a awm bawk a thlit char char theih bawk a hetlai David a te a vawksa a theih theih in chanpui tur a nih chu a lian chu buai thlak hetlai nuthuang ang te a pu hming a fai vut vut tawh mai hei kan fanu leader a nia safatu leader ni hian hei a chanvo hi hlen khawp. Mai au khawm zung zung mai a. Vawksa hi i buaipui ang u. A awl awl in. A kha ni mai. A puiin a au khawm zung zung mai a ni hei. A kha hetlai vawksa i chan khawm ang u an ti a nih chu. Mi awna te vawksa chan tur an ti a nih chu. A pu ro zual a bawk lo lang leh ta. Chuanin in hnuai lamah chhuk leh teh ang sa ho chu an beng chheng em mai a buai thlak sa lam chu e an thawm an na lutuk a pu hmingah au vak vak mai pu sa lutuk tawh a hneh sawh em asin a pu hmingah hi chuanin. Maite a pu hmingah a nia ka fapa hianin a pu hmingah a ti reng thin a safatu leader a nia hetah a hnuai helai hi kan hall ve ang reng a kan hman ve a nia Sunday school awmna a pi i tha em a kohhran hmeichhe hruaitu te an ni hei hetah hmun phiattu lo awm bawk a hei lo phiat fai ngat ngat mai ni. A fel asin hei. Chuanin hetah hianin kan kal leh ang thil kan kal tawhnaah khanin an lo kal belh leh deuh tawh em. Kan naute ho hi tunlai mi hi chuan tho hma thei tawh lova. E khai engte in zo der elaw in van hneh sawh em aw hei Numawi leh Usangte in lo awm bawk. An ni hin bei ngar ngar mai ni zing var pian atangin var pian an tho chhuak tawh a ni. Aw. Chuan hei an lo kal tel nasa tawh a ni val a nula lo thut pui tlat mai a hei an fel khawp mai. Chuan hetah hian enkawl hi te hriat tur a ai nghah phah pui a ni hei hi enkawl hi leh rut hi. Hetah hian urun var lo her vut vut bawk a. Fel hle mai. Ai fel a te. David a. Hei David a hi khi ti lai kan photo booth chei tu kha nia. Siam a sin a amulai. A mu lai ka va kai tho a, a rawn inperh tho at mai a, rawn phei nghal a ni, biakin ah rawn thlawk phei nghal rawh ka tia, a rawn tlan phei a ni, a fel thei khawp mai. Umm. Awle, hei tunah chuanin khua lo tlai lam ta deuh a, nula dinpui te pawh an tho kang harh tawh a, hei an meng fiah thei tawh a ni, an ṭam an lo thian zo vek tawh a, chuanin hei fatu ho hi he biakki te nula biakki te tuanga te ho te nia hei hetah hian bawngsa te hetah hianin eng nge ni an chan mek hi bawngsa kaw chhung vel ni awm tak uma kawnga te ho a ni umm hetah hian sawma te mei hran an han mun leh a nih hi tlaiah hian Vawksa kg 2 sawm chuang Vawksa hi kg 2 sawm chuang a nia turu ve khawp mai keini ah chuanin kan kohhran hi kan lian lo va chuanin e hei u tlana pawh a lo thawk chhuak thei a nih hi hei kan lo hmu mai lo tah sawn ka thu rei lutuk a hei u sanga te hei tui lama ka partner te an nia aw tui lam chan a hei tui khep khep a hei ka nau rem rem a kan zawng ang e hetah hian parama te parama eng a inchhum mek. E zing ei tur tah hian a thlan lo siam a ni pa chu ho ei tur pa mawia nen pa mawia sermon nei tha thei deuh kha a ni sermon te dawng tha thei a nia hei nula dinpui ten tah hian an lo buatsaih bawk a eh fel khawp mai mahse thim ta khup mai saw lamah eng tuk a ni eh nula ma remi rawn tho chiah hei nula ma remi a tho chiah aw. Aw a tawh na rei tawh zawk a nih chu a tho chiah maw ka tia tho tlai nih chu duh bik lo a nula ma remi a nia rem rem ah hi ka hmu zo tawh lo rem rem ah khawnge hei awm hei hi biakin hnuai chiah floor kha a nia chuanin helaiah hianin senior department leh beginners department te kan inkhawm a chuan bang. Pindanna kan hriat a dah chuan kan fellowship a zaikhawm te engkim kan ti ve a ni. Heng thingpui lum ho Zuala te Di Zualte a group ah te ilo post leh nge an tih kha a ni. An an ti khawngaih thlak a ni hei hi hei. An ti duh dah thei em em mai a. Di Zualte Di Zuala hei i chau tawh em? Aw a chau thei lo. Vartian ah Vartian ah thawk chhuak i thawk hma bawk sia i khaw ngaihthlak awm. Hei kan em pek te thian ho kha an inzui thla leh diah diah tlama in chhukna awm bawk a ni. Hei kan biakin hi a tha ve lutuk asin a nuam ve lutuk. Tah hian vegetables ho an awm a vegetables hi kan an siam bawk a tah hian sang sang a khu tah khuan lo siam a nih khu. Enge ni an siam dawn ni? Eng aw rawh a hming ka lam thiam dawn lo. Crispy maw? Crispy sweet corn an ti a nih chu an siam dawn ni hei. Tui dawn lutuk sa ei thei lo tan sa reng reng ei thei lo tan ei tur awm dawn bawk a ni. Chu Urina e upa Rina lo thleng tawh a ni chu tho thei hram a ni chuan tah chuan a la khum hle nen. Engkim kimi pawh a tho kang thei a hei. Tho tlai ang reng khawp mai a, zan an meng rei thei a tunlai chu. Dar fih tlangah pawh veng chhungah buaina awm em an ti an veng tlat thin a ni. Aw ruat sang hi te thian ho bawk heta an lo awm leh tawh an thian dunin in khawn in daih zai em em. Heng deng Salomi te thian dun hei hi ka thian te an nia tukin ah chuan an ni hi ka kawm nasa em em e kan ti ti ho a engkim kan sawi tlang a ni. Ni kan nau te hi fel sep sep a nia. Um in ha tawh em? Ha lo maw a tha tui lutuk heta in papawr an lo pho dul bawk a. Papawr hei papawr te hian kang anga sai thei lo tan an siam dawn a ni. Eng crispy pi nge ni an siam dawn ni. Tain chutney ho heta in damdami ang deuh kha a lo awm leh a damdami ni lo zawk damdama puia leh pawl te ni maw ei rem rem a lo thu leh tawh umm aw nakinah pastor la ni mai tur a nia saw rem rem a saw kha ni mai. Puia hi film chan thiam kha ania hetah hian Puia dang kan nei leh a nih hi kan inkhel apiang a kan hruai thin kha kan chak vak tawh si lo a kan innghah na a ni a lehlamah hian awm an lawm em aw kan en leh ang e Urina pawl te khan awm nge ni e Tluang te pawh a lo tho tawh a ni hi hei ka vah bawk Elsie pawh a lo tho tawh bawk. E a zawi pawh lo tho tawh hei David a hi chu tho hma deuh a aw e nute hi heta hi KC nau KC zo her lian a inhriat ngei ring ila ani te nau kha ni. Puia a meng piah thei tawh tunah chuan a han meng piah lutuk thei lo va chuanin hei puia te puia tho a nun puia a ni ni sa te hi tha e John a pawh lo awm tawh hei tukin chu John a naute nen kan inkawm a kan inbe tam lo khawp mai. An tawng tha duh lo lutuk a. E awle ka number i nei tiraw min lo thawn rawh aw. Um hetah hian kan hotute hei an chau tlang tawh a nih hi zing an thawk hma lutuk a an hah tawh a nih hi varṭianah tak tak an thawk chhuak a an fel a nia hei e pu Terina pawh lo awm hetah hi pu Valpuia te. Hei u chana pawh chawk vut vut mai hei bawng sa hei pu lui lui mai ngaih nawm lo a pu SK a pawh chawk nasa mai hei lana nen an uluk khawp mai a tui viau tur a ngai ang um e tai nu rama te bawng pum khat bawng pum khat hi kan talh ve thak a ni aw kha kg in lei emaw te min lo ti nge a pum kan talh a ni e tain sen a te a thawk hma ho in chuan ei hma a nih hi. A thawk chhuak hma piang chaw ei hma a ni mai. An ril a ṭam tawh lutuk. Hei uma chhana pawh ei nasa mai. Lo te te a pu hawl te an awm bawk a hei. Pu Rozuala a awm leh ta hei. Hei sume awn a nimin ah thlalak ve duh a thlalak duh chung si khanin in an lo han haw daih bawk sia an chhungkaw thla kan la ve ta lo a ni hei tihianin zing fatu ho in chaw ruai an hreh tan hei Salawmi tukin a ka thiannu kha ania Salawmi hi. Ka thiannu tho. Batu chaw dawh an nih hi hei. Eee thei hei. An ril a tram tlang tawh a ni e. I nutei te. Nutea te. Hei eng nge ni nangni thian ho kha i nuih char char. Hei apa. Um. Ni khua te a. Ka kai tho chop ania hei hi. Kawr hei Ben a halang ve duh. Hei Ben a ni a Sangati zai pawl ah thaw hlawk khawp mai ani hian. Ani hi Sangati lam chan ania. Aw hetei fatu leader salam leader au khawm hleh khawp mai a pu hianin aw zingah khawvar hmain an thawk chhuak tawh a an hah tawh lutuk an ni zarah sa tui tak kan ei thei dawn a ni. An ni awm lo se chuan sa ei tur kan nei lovang. A ten ar muan a te ar muan in kan la lang lo a ti bawk a. Sachek hotu pa. Aw sachek hotu pa u tluanga awm a pu tuchhuana awm bawk a heten ar muan a hete kan pu ber awm bawk a ni. Ar hotu pa ni. Ar hotu pa aw Sumakawnga. Bazar kal aw hei bazar bazar kal. Ani hi lam kal an til ber a ni ti mai ang. Aw chuanin hei tite mai hi kan ni ve a mahse nuam khawp mai. I ei tawh mi bawihte la ei lo maw a tha enge zo ai hmanhmawh em em a. A nei zingkar fatu ho chuan dawh a an ei tawh mek a hei David a te pawh an rawn dawh chho a sar LC a rawn dawh bawk a hetah hian hei an thut lar thap mai a a zuali te a pangaih te te hei an fel ania hlute a ei teuh rawh aw um vala nang pawh ei teuh rawh aw a salawmi in thut pui ngat mai a salawmi kha ka thian te an nih kha aw hei an ni thian dawn hi tukin a ka thian te an nia chuan e khai in ei tui em ei tui maw a tha e nangni in ei thei em a uai uai then lo hmeh hei tah hian ka duh ve sin uai uai kha mi ve rawh aw um en nunpui te tuangpuia te rem rem a e khai hei aw aw eric-a'n chaw ei lai solfa vei a ni. A vei rual zelin an bar a ngai tihna a ni chu. Umm hei hi kan biakin pui tur tak tak a ni a mahse la sak loh a ni a tunah hianin hemi chung a chung zawl ber a ni tawh a ni chu chung ber ah hi kan biakin pui tur ve a ni a tah hianin kan inkhawm thin ang kan sak theih hunah. Le tlai lam a lo ni leh ta. Chhuan bawr a kan thianpa tukzana ral kan ti sia thlai te sawn kan design leh thuak thuak a hei chaw ei pawn lo peih tawh an lo au lui lui tawh mai chaw dawh zo apiang inchung lamah chho tur a ni chu inchungah khianin chaw eina tur nuam deuh maiin an siam a. Chuanin dawh hmung hei hming chhuangah pawh kut kuang kuah meuh in awm tawh a ni. E uma thana dawh hmasa pawh lah tang tlat thei a tha lutuk. Tin a lo sem bawk a hei. Heng an dawh mawp mai ni. E a pu pawh a lo awm. Hei Bethlehem lama pem ta te. Bethlehem lam te pawh an lo then hi hei. Hetah hianin nu ro te u sang te ei dawn ringawt ami e khai hei kan upa ten ril a tram tawh e upa ten ei hmasa sela an ti ang deuhin hei hetah hi Esther-i. Kohhran mipuite Christmas ruai hlim leh lawm taka ṭhian turin kan insawm a, chaw kan tawi mahni kham khawp tawh zel ila a tawh fel zel thei tih hria ila kan neihna hmunhma te felfai taka kalsan turin kan inhmu a ni. Chaw a tawh zel thei a, thlang lamah hian chhawmna a awm a, thlang chhak lamah hian a chhawmna hmul kan tar mek a, ka chhiar hram dawn e. Hmul lamah Pasi kan lian a, Pasi ka hi chutih pawn Hriatpui ten an lo fatu ni hi hei ka khawp mai. Hei pu Sawma an lo chhuak chhuak nghauh nghauh mai. Aw. E hetah nula hi pawh a lo la awm. I rawn haw thla ve dawn maw ka tia? Ka la buai char char a ni. E la buai char char hei sanitation lam sawmte naute ni ngei tur an ni. Umm. Chuanin aw hetah hianin hei ruai ṭheh theih loh te tan sa an sem dawn a ni kan naute hian an fel a nia hei. Sawtah sawn tui lama ka pu awm bawk a, tui lam chairman. Chuan David an hei thla la kual bawk a, Lel David an thla la a ni hi hei hreh hreh mai a na. Aw hei khawi lai nge i sem dawn kha kha a tam mai e a list an keng a hei ti hian ruai theh thei lo te an han pe dawn a nih hi ruai theh thei lo te heti lu siam a lo awm kan pu. Hei ruai theh pawh a nuam tawk tawk dawn khawp mai. He ka pu lo awm bawk a e ka pu ei teuh rawh aw umm kai nu feli lo awm bawk a nu feli nen an hreh dun dawn nih hi tlat mai na mai tih chawt mai tur a ho lutuk ei hmiah mai tur pachang takin pachang takin awm ula mau mi te pawn ril a tram tawh a nih hi hei. Hei ti hianin ruai khat nan ruai kan han hreh ve dawn a ni a. In au chhuak ula. Heta in pi ro i. Hei saw ei dawn nih hi kan zui chho ange. Hei a vawi khat nan ruai kan han hreh ve dawn a ni a. Nuam khawp mai nuam kan ti. Christmas ruai kan vawi khat hreh ve na a ni a, chuvang chuanin kuar peng pawngin kan ei dawn a ni. Heta in eng te te bawk an lo duty leh ta an va han fel tak em. Hei eng te te hi zing atangin an hna tlang tawh a, an fel a nia aw. Tain zo hi mawi nu a awm a, rul lian lutuk a lak chi lo a tia mahse a pawi lo Christmas alawm a lian lian kha lak mai tur hei mahse lam aw bei lian lutuk. Engmah thana pui lutuk a tha lutuk a ti mai tur kha a ni umm e khai ei teuh ro aw puar khawp lawh lawh in ei ula e tah hianin enge in lo tih nang ni khan e chawnawi in lo khawl dawn teraw in hman fel tak em. Hetlai pakhat reserve a awm bawk a reserve player te pawh an nei vek a ni e ka pu ei teuh rawh aw i lamna i chau tawh dawn tih ka chiang reng mai heti u zotei te a pu kha lo thu tir ve rawh u kha hetlai u zotei te an lo ei a e ani tei te pawh an lo ei ni hi hei ani te ei teuh rawh aw. Hetlai nu ro lo a te chhungkua an ni hi min pem san a mahse an lo kir leh dawn a ni an chhungkua in lo tar thap a ni hi hei nu sang te te hei upa chu upa an pahnih an ei ni hi upa rilram an ni a ni hi hei kan kohhran upa te an nia kohhran upa te pawh kan nei ve thlap tawh a nia kha kohhran upa thlan kha mahni lawkah kan nei a tah chuanin tual upa kha pali kan dil a pali kan thlang tling a ni. Pathianin min pe a ni lo ang khawp mai. Hetah pawh lo la ei a hei sawina pawh kan nei nuam e. Thawveng takin engthawl takin a ei thei a ni. A pi ei teuh rawh aw. In ei tui em? Umm a tha ei teuh tur. Hei an ei zel a. Hetah hian chhungkuain an lo awm leh pakhat a pawh bawk. An hnung lamah hetah hian pakhat amah in lo ta hrang bawk an va indaih lo tak em umm ei teuh rawh u e khai hetah hian a pi a pi biaki te an lo ei bawk a ei teuh rawh aw umm. Hei keini kohhran hi march thla khan kan inkhawm hrang a april ah in dang ve ang khan kan han awm chho a march thla atangin chuanin branch te kan nia chumi hnu rei lo te ah ah kohhran puitling ah hlan kai kan nia kum sanghnih 23 presbytery khan. Nan hlang kai ta kha a ni a chuanin kohhran dan zawh kim hi zanga 21 tih chho vel kan ni thin a mahse engin hei hun a lo kal ve a thla te a lo vei a kan pung ve zel a zanga 40 vel bawr chu niin kan inngai a dan zawh kim hi tichuanin ruai hreh tur zawng zawng hi za sarih vel bawr kan han inhisap ve a hei tunah hian hreh tan mek a ni a a dawh hmasa pawlin an dawh mek zel a an ei mawlh mawlh bawk a Pathianin min awmpui a ropui khawp mai heta in duhkimi te chhung an lo awm bawk a nih hi hei duhkimi te. Hei phone kha dah rawh. I phone kha dah la chaw ei rawh. Mai mai. Sawma hi a hetah hian nu ro te chhung an fanu nula tawh an ni chu hei an la tlang zek zek tawh mai nia keini beginner ah la inkhawm a aw abc a la zir a ngaihna awm lo hetah hian lian lian a nu te lian lian nu ei teuh rawh aw umm i lam nai chau tawh lutuk ang. Nuam khawp mai vawiin chu hei kan tawn ngai loh thil a ni e kan tan chuan thil thar a ni a hei hi kan biakin hmun tur a ni a hmun han ti mai la biakin pui tak tur a ni a a kan sawi tawng khanin he nu Delhi te pawh hei hetah hian a pi te a pu te hei kan mi hlu te an ni e hei an ni hi ei teuh ro aw ah puar peng pawngin ei ula anin kum thar atangin ti hian kan muang changin kan sa chho ve bek bek thei tur a ngai ilangin kan kohhran hall turah khan tunah chuan kan inkhawm rih a ni a hall mumal pawh kan la nei lo a ni a sengin Pathianin min awmpui anga biakin tha tak kan inkhawm ve na tawk lek hi kan la nei thei dawn a ni Pathianin min awmpui anga kan nei em em ang tih hi kan ring tlat a heta in mak khum hi beginner lama kan hotu te an nia hei khawngaih hrai te an hna tlang vek ami e vet sa an dawn ni chu aw hetlai hi sa dawhna a ni a khutah in hnuaiah vet sa awm bawk a vet chhah khuan ka zu kal dawn nge ni ka tia ka zu chhuk thin ange aw vet chho dawhna ah chuanin enge an siam te kan en ang a hei bawng sa te vawk sa te a bawng hi pahnih eh bawng hi pakhat kan talh a chuanin vawk hi pahnih a ni umm e hei tui te mihlim ho an rawn kal a ni hei mihlim lam ei teuh rawh aw umm Kepalisa ei lo khan chaw leh Kepali te in mamawh ang kha i rawn dawng a, helaiah hian sangha leh arsa a awm. Umm a va ropui em. Sangha leh arsa pawh awm a nih chu Kepalisa ei thei lo tan sa hrim hrim ei thei lo tan veg a awm bawk a, inhnuai khuan dawh char char thei bawk a ni. A va thim ve. E mili te pawh hei an lo lang hlawl mai ehe hetei mikhual ka hmu hei a van tha ve khawngaih naute e tunge awm a e mercy na naute lo awm sak a nih chu a van fel tak em mercy dam reng rawh se e chhani te pawh hei in pa pawh vir vut vut mai a buai lutuk a ngaihnawm lo a biak hman loh. Ka ei thei lo tan pawh a awm e han ti a nih chu hetei nu mawi te an hah tawh a nia zing atangin an thawk a hetei sanga ka hmu a sanga Ei teuh rawh aw mai mai ei teuh mai tur kut silna tih te pawh an lo tar ni chu sawtah sawn hetah hian khi an kohhran hming te pawh a intar ve kalh a nia tha ve lutuk asin hei kan pu ber ni hi tuna mi hi kal phei hnung hnung saw kan pu ber kan kohhran a lal ber a nih kha. Ala hei tlai hi vet chho an nih hi hetah hi rin ah lo awm a lo in post nasa mai mahse a thla ka la lo ang ka ve sak nasa tawh em mai tunge awm hmasa khan khawmaw kan inchhin ange ehe hei le e tami te hi khu conductor tlan bo a ni khawngaih nei dawn nangni thian ho kha unau vek a min nih hetah hian rinawma te diki te kha a ngai bawkin an lo awm leh zing atangin an hah tawh lutuk a nuih an nuih pawh za thei tawh lo aw aw an nuih pawh za thei tawh lo a ni umm hei a tui dawn sin aw hreh mai na hei eng nge a e bawkbawn plaster a nih hi chuan hei alu kan te. Hei enge ni le? Enge mawni ball a ni kha? Aw hei artui te. Artui ang hei hi. Heta mi hi. Hei hi enge hming? E sweet corn maw? Chuan hei hi chana. Chana deuh tawp. Chuan hetah hian hei tui chi te salad te pawh an nei ve a nih hi. Ve thlap mai na salad te pawh an nei ve vek chuanin an dawh mawlh mawlh tawh a hetah hianin an lo la kang char char bawk a sang sang a in kang rei tawh a ni aw F K a i va rawn lang har ve ka zawng nasa che lawm F K tel lo chuanin kan tia aw khawnge khawnge F K hi awm kan tia e a ni maw. A nih chu a. Umm duati te ho pawh khan phe vut vut mai. Heta hi fela pawh ngai teh bawkin chau tawh lutuk. A nui pawh nui tha thei tawh lo ni. Heta in rin a kan conductor kha. Ehe khi te khi pi khawnvari. Khawmaw kan la chiang e khawnvari hi. Hei hi kan kohhran chanchin bu enkawl tu ber pi khawnvari a ni. Pi khawnvari ei teuh rawh aw. Aw a tha. Sai ei na nge a va buai thlak ve. Tikhan amah tawp in i ei a. Amah amah tein tah khan a lo bei ngar ngar mai. A huaisen khawp mai nula huaisen tak a ni. An hei eng eng tih dawn ang ni thian ho kha tih turin nei em? Kan haw dawn a. Hei a te ah pawn an nupui fanau te. Lo kil khawi ve a, hei hetah hianin ropui takin a nupui fanau te bulah a lo awm a ni. He tei pek a. Tihian Puate chu a nupui fanau te pahnih pathum vel la kim lo a. Aw, a fate hi tihian pathum vel an la kim lo a ni. Sir veng south ah chuan thawh hlawk a ni. Aw, a thawh hlawk a ni. Hetah hianin kan lan loh chuan an ti leh ka min hau leh tu tur te. An lo awm a, an lan ngei ngei ngai busy te te thian ho. In man kim lo ve nga tinge? E, an man che mawi lo ve. Hei hi an lan ngei ngei ngai ka nau fel tak tak te an nia. Ka nau duat te. Aw, eng tinge i fel leh Zopui? Zopui na nau te a vel a ni. Hetah hian sawmi te ho an la tum bur in an lo awm a, eng nge in tum na chhan kha? In an tum kawh nasa em em ve. A hei le. Oh, a tha. Um. La hian in zawn a te ho. E hei. Mi hlui. Oh, mi hlui. Mi hmasa te an ni kan mi hmasa kal ta te ang deuh khanin an ni kha mi hmasa an nia. He vet hi chu dawh hian awm vak lo a nih hi. Zo zo i dawn awm ve nial tawh em? Engzah nge dawh tawh hotu nu? Sawmriat in an dawh tawh a ni. E sa ei lo pawh za dawn maiin an dawh nghal der mai ni hei. Sa hi kan lo ngaina vak lo a ni kan kohhranah hian te ha ti vel ila. Pawh sa ei lo ah khuan ka dawh mai dawn nge ni ka tia. Sang sang te an la kang vut vut mai a hei tui dawn lutuk khu chu sa ai chuan a ei theih zawk ka ti kei pawh hi hi a chung chiah a ni leh a kan inkhawmna fellowship te kan nei ve thin a ni tah hian hemi floor ah hianin ei teuh lo aw in ei puar thei em a tui nge tui lo a mal te te in min han chhang teh u a tui in ti nge a tui in ti lo a tui maw a tha. E hei a thian te nen a inzawng ngei ngei tur a ni. Hmun ruak a tam tawh. Hei heta hi an lo ei leh ta. An han fel tak em. In ei tui em? In ei tui nge tui lo? Tui maw? A tha. Hei Ratsangi te thian ho hi an fel a nia hei. Engmah in la khawl thei na nge kha. E Chuan hei hi kan choka a ni. E rem rem a chu ka ti nge amah tin a lo awm enge thil awmzia. Enge e thleng si la tur tui lum a lo siam dawn ni rem rem a hian a ni hi. Kan kohhran atanga BD zirlai kan neih chhun a ni a, kan chhuang khawp mai. Kan ngaisang a ni. Nakin lawkah chuan pastor a ni ang a, a thusawi te kan la ngaithla nasa ang. Thleng in sil tina mi kha? Sil tur tak a la awm lo. Sil turin in inruahman mek. Aw a tha lutuk. Aw hei teh chu nangmahni rual teh lek a maw ka tia. Ruat hi ni maw? A va buai thlak ve. Hetah hian kan kohhran upa U Chawtia awm bawk a. U Chawtia a ni hei hi. Ruai the aw U Hminga ei teuh em? A tha. U Hminga te an awm bawk a ni tikhan. Chuanin he lamah hian kan en chhin ang e aw. Chhinchhiah tur lem. Paite zai chhinchhiah tawh. Za sawm thum pakhat. Za 31 a chhinchhiah tawh a kha lamah khanin chuan he lamah hian counter hi pathum ang kan nei ve a nih chu. Zai chhinchhiah tawh aw Salomi thiannu hianin. Zai tawh za 35 aw za 31 leh za 35 an chhinchhiah tawh a ni chuanin inhnuaiah khanin za an tling tep tawh bawk a an ṭheh hi a la kal mek zel a a inchungah chho ro kha tah khan khan kal ula chho zel ro inchungah nuam Hei hei Tianin hetlai hi chu tlai floor hi chu dah ruah tawp tur an ti a kan hotute hianin nakin zelah pawh a chung zawk hi biakin pui tur a ni a hetlai hi chu eng eng emaw tih nan kan hmang thin ve dawn a ni sak zawh hun a nghahhlelh awm e e ka pu ei teuh rawh aw. E hmangaih an hei lo vil pui a an che tha viau tur a ngai ang hei fel lutuk fel lutuk hmangaih a zindabad a ni mai heta in kan pu ber hei chaw ei te en dik vel a nih hi ni hi kan kohhran a kan lal ber a ni e hetah pawh an khel lian ngang mai hei aw. A ui khel tur a hawn dawn a ni. A pawimawh kha kha tih ngei ngei tur. Hetah hian in ei tui em? Aw a tha. Ei teuh ro aw. Um. Hetah hian usawma te chhung pawh an lo awm ve a hei. Pa ber chu thutthleng ah pawh thu hlei thei tawh lo ei nasa tawh lutuk a ni. Nè, cái này pui mep mep lutuk. Ka nuam em. Nè, hei, ka partner ka hmu. Ei theuh ro aw, kha kha in nu mi. E, nu pai lo ei ve hei. Ka sang a te. An ni ka pawt buai ngun khawp mai a. A buaipui tute tan a buai thlak a ṭhenawm thin a ni tih kha hria ila. E, Uber-in a lo zau ve leh ta. Gate bulah hian theitui in tur a awm a ni tih kha an hre bawk ila tha awm e. Aw, an naute lo tap hetah hian. Hei, kan ruai thehna te hi nuam deng deng a nia. Sanga ei teuh rawh aw. Hetah hian in numa dawng te chhung e Lalrini pawh a lo lang hlawl mai hei. Aw lam tual ah ka zawng ka zawng thin che lawm. I i rawn lang i rawn lang har hi ka ti lutuk a. Umm. Hian thuama te chhung te an awm bawk a ni hei aaa khai hei siama te he lampang hi chu lehlam hawi a ei chi an nia an lak vak thei lo hetah hian biali te chhung a awm ve leh a pu lawma te chuanin hei e e ni ei teuh rawh aw i ei loh chuan i ei loh chuan hei i thlak an la a nia i ei loh chuanin i ei loh chuan kohhran mipuiin an nuih dur dur dawn che nia hetah hian mili ka hmu hei pawimawh lutuk mili te chhung ei teuh rawh aw umm hei le hianin ei mup mup mai a ni chungah hianin inhnuaiah ei tawk an awm bawk a. A ropui hle mai he tah hian hma zawnah ten Chaw leh sa an sem kual char char bawk a, khutah hmuna zu dawh nawn ngai lo turin a khai ṭanrual hi chakna a ni an tih kha a takin kan hmu a ni. Ṭangrual ṭha e. E khai hei ei teuh ro aw. Eng a ti ṭhutna i nei ve na nge? Umm a thutna awl awl kha chuh hmiah hmiah mai rawh u awl awl ah ei ulangin hetah hian David a hei ei teuh rawh aw a tha ei teuh mai tur hei hi vengmawng lam te an ni aw hei ei teuh rawh aw. Ê cái u ching te pawh hei lo awm a nih hi ei teuh tur aw ê tah hianin hei sarange te an lo awm a nih hi. Ka ho rual kha ni zanah sara nge ka tih tir a an ti tha ve duh khawp mai in ei thei em ei teuh ro aw he ka in mama te chhung pawn awm a ni hi e mama ei teuh ro aw hei mapuia ei char char mai a tha lutuk heta in parama te an awm bawk a bula muan an lo ei pui a nih hi umm patluanga te nen heta in rinzuala te chhungkua ka hmu a hei. Đi xuống lại chỗ đó. Ừ. Em nun pui te, in buai nasa em. Chawnawi dan a kha awm hrang lo mi? A la khat lo viau tawh rawh chawnawi dan a. Aw hei heta hi tlangval rual in an lo ei ni hi hei in ei thei em? Aw a tha ei teuh ro aw. Aw ei ko ro a ei teuh ro aw ei dawh tlem lutuk i lian thei lovang. Umm e hei phir te nu pawh a tei vet vet mai hei. Umm e tah hian uruati te an awm bawk a uruati ei teuh ro aw puar peng pawng khan ei ula zam lo ulangin. Zamna nei map lo in ei rawh u. Hei pek hi te hei ta hi. Pek hi te thian dun. Umm. Aw hei tleirawl ho te in an lo ei ve leh dawn tah hian. Umm hetah hian kan kawm chak te pawh ka hmu a. Kawm chak te in ei thei em? A tui maw? Ei teuh ro aw, kha i hrai teh kha ei ve em? E khai a hei an chhungkua te in an lo ei ve a nih hi hetah hian hei tu fate nge nih ve? In van fel ve kha in ei thei maw? A tui em? Aw a tui an ti hei an ni pawhin a van lawmawm tak em. Tui takin ei teh u, puar takin in ei thei em? Hei, a pi te pawn an ei thei a ni. Umm. Hei nge kan lak leh ang. Aw hre tawh lo hei. Hetah hian thir te nu te. Hetah hian chawnawi an lo khawm char char mai kan naute hian fel a nia aw fel sep sep a nia hei eng te an lo thlak dawn eng te ei tawh ami e a that chu nakin deuh ah in thlak dawn nia aw min van fel tak em. E u thu eng pawh ei tui ani chu chu ei tui lutuk a ti e nu thua mi te hei an thenawm thenawm nu nen an lo ei ani hi thenawm leh thenawm an lo inti ve ani hi um e saw nu Rebecca te chhung hetah hian an awm bawk e Zorama hi lo sem nasa mai a van fel tak em Vulmawia a ni a ni hi Lal Vulmawia kan ti thin a kan naupang lai chuan amah hi a vulmawi em em a ni Mapuia te chhung bawk khan lo lang leh ta Mapuia hian a duh belh A la tawh a la tawh a la tawh a e a duh belh nu Rebecca-in nu Rebecca ten duha duh belh a mahse engin a lam ngam chiah lo a zauh a zauh a tia keini in vula kan tih mai tur a zauh a ti deuh kher a ni umm le tiang ang dinhmun kan thlen theihna ruai theh tur te kan han neih ve theih mai na te heng ang zawng zawng hi Pathian vang a ni a Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a tichuanin he video lo thlir tu te pawhin ah lawmthu min lo sawi pui theuh turin an rawn sawm nghal che u ni Pathianin min awmpuina kaihhruaina zawng zawng hi a ropui kan ti em em mai a ih kan kohhran in dan tirh atangin leh in dan hma aniang chu in dan tirh atangin ih nasa takin min awmpui a min kaihhruai a engkim ah a ni tawp mai engkim ah sawi vek sen a ni lo chuvang chuanin Pathian hnena lawmthu sawi mawlh mawlh hi kan va a. Kan bat mai piah lamah chuanin lawmthu min lo sawipui theuh turin kan rawn ngen nghal bawk che u a ni a, kan sawm bawk che u a ni. Hei ruai theh nuam khawp mai bik inchung zualah kan theh thei a hei kan kohhran hi dan zawh kim hi zanga sawmli vel ni tura ka inngai tawh ka tih kha hetah hian Albert-a te pawh an lo then a nih hi hei Pepe a nen e Pepe chu nupa pawh. In ei thei em? Hei nui sang an ei ve hmuah hmuah mai a sang hi an lak sak ve ange ei teuh rawh aw sang umm a tui em e a tha hello umm ni e dik chiah ei teuh mai tur aw sanga pawh ei tui niin kan hria a lawmawm khawp mai he tain sangtei pawh bei nasa mai hman tha tak em e heta hi laltha-i ka hmuin ka hria hei laltha-i heta hi e zo leh thleng an sa leh chaw te an sem a e tai pe pe te chhung khawnge in hrai te in van in ti awl thawng ve um hetah hian ka lang ve lo a tia mi rawn au mi rawn au a hei hi ti hianin amah te ngawr ngawr hi ti hian phir hring thei ngawt mai nia a ropui asin. An pa pawn a ngam vak lo. E a zuali pawh ei nasa mai saw hetiang thu dun ve ula in in hlat e ka ti hian in thu dun ve mai ula a va buai thlak tak em. In ei thei em tlangval te u in ei thei maw a tha e aw ei theuh tur aw. Ke pali ei thei lo tan sangha leh arsa a awm an ti a nih chu chutiang pawh la ei thei lo leh zel tan hnuai khuan veg a awm leh a. Chumi pawh la ei thei lo cheuh in awm chuanin thlalak sak a ni tawh mai. Hetah in upa chaw tia hei chuan ei dawn an nu nen an naute an dah vo daih a hei engtin nge an tih ka hre lo khawnge an naute an dah ni. E patluak ei teuh rawh aw. Hei pi diki te. Hmanah kan inkawm thin ti khi te nen hian rei tawh lutuk. He Melody hei a lang ve duh ni hi hei. Nichinah ka rawn la vek tawh khat lai te chu i muang thei lutuk a. Hetah hian Armuana rawn chaw ei mek a ni zingah a fatu tawh a chau tawh lutuk a hei a thungin lei theih tawh lo ni a hah tawh lutuk e a khuh ber ber mai leh nghal a hei khawngaihthlak awm khawp mai amah hi a chak vak tawh lo a ni umm kan kalsan ang. Hetah hian Ela te chhung an awm a, Ela hian an nu ka hriat loh te a lo ring mai mai a, ka hre ve lutuk alawm. Umm. Hetah hi numa chhani te an awm bawk a nih hi. Umm. Hei kan department naupang fel te pawh an lo awm a nih hi hei. E nangmah in i bar thei em? E ei ve nasa lutuk. An tha em. Umm melody bawk amah in lo ei leh tawh hetah hian. Chin lem nei loin ei rawh ka tih kha aw. A hei lang ve ang chu na ho lutuk zam reng reng suh um heng thawl chho tan ta tlem a a hnufual deuh ho an rawn kal leng a ni kinah hnufual chi hi a awm ve hrim hrim a nia tiang ni khua hi chuanin. Hei a rinaiin Ruaichhe pawh kan thahnem riau in ka hria a nakinah a zat te kan zuk zawt leng a a ropui khawp mai hei hei ka rilru a awm reh thei lo chu vawiin chu hei ih tiang ang hmun nuam leh tha ti mai ang ruaichhe nan a remchang em em mai te Pathianin min siam sak a Pathianin min enkawlna leh min kaihhruaina zawng zawng hi a lawmawm ka ti em em mai a ih a hlu ka ti lutuk. Hmang chuanin lawm chu sawi mawlh mawlh hi kan ba a ni hei David-a te pawh an ei dawn a chuanin nghak tur em em pawh an awm tawh lo a nih hi rian a kan hreh zo chu a ni deuh thaw thuak mai a tikhinah hei an fel a nia heng ho hi mi fel rual a nih hi heng ho rual hi kan kohhran inhahna tur te an la ni ve a ni e. Hetah hian chaw ti te bawk kha an lo la ei a an nupa in an fate an thawn bo a an fate an thawn bo a thahnem ngai takin an ei ve a nih hi. Umm fatu te pawn ei thei tan tawh dawn e an tia keipawh ei dan te kan ngaihtuah ve tan anga apu i ha tawh em umm hetah hian khu chaw dawh zo kan haw nguah nguah mai bawk a hei kan biakin hi kawngkam mai hi a ni ve a hei ti hianin chuanin a piah saw tui thiang veng a ni tawh mai a ni. Hei hi thing veng sauh kohhran a ni e a hnuaiah hian light te kan la fit tha lo va chuvang chuan a thim deuh thin a an la chei bawl hman lo a ni an in an tir atangin buai reng rengin hun kan hmang a kan buai lutuk hi hetah hian nu Mary te aw a lang chiang vak lo zu lo ang vel i ni umm e uma thuama te pawh an hah tawh e hei. Chaw hahdam ve tawh rawh u. Umm a nu buai pawh la buai ngar ngar sawtah sawn a ngaihna awm lo chak khawp in la buai hei ngila te a nei tawh dawn a nih hi ngila te ngil lo a te umm a tha ei teuh mai tur. Hello. Sanitation lampang a thawk te Sanitation Department Aw Sanitation Department chaw lei lo te pawn ei theih zel e an ti a ni sawi pu Rowan ei zat a lo chhinchhiah ve leh a engzah nge chhinchhiah tawh zahnih paruk tah hian zahnih paruk a nia aw helai counter ah hianin zathum chuangin an dawh tawh a chuan counter leh aw counter lehlam khan lo chhiat tawh a chuanin in dawh ve nial turah ka ngai ei ve nual ang dawh mai tichuanin helai floor bikah hianin ah zunin te. Mumal in a la awm loh avangin kut silna tur te hei kut silna hi ti hian kan siam chawp a hei tah hian hian kan siam chawp a a thlang lamah sawn a awm bawk a saw kut an sil mek a ni mapuia ten hian kan siam chawp a ni chuan chuan tih tur hi tam em em mai a kan inbuatsaih ve nasa kan theih ang tawkin kan inbuatsaih ve a kan phak ang tawk tawkin kan kohhran hruaitu te an fel em em a inhawng em em mai a sub committee tin te pawh a nihna takah chuanin. Budget kan han siam a, in daih loh chuan rawn la leh zel rawh u an tia tikhan a inhawng em em a, nuam a ni. Umm dawh ro dawh ro ai kha hmun awm loh. Umm hei chaw ei puar tawh sa ho pawn lamah hian an awm bawk a ni. Mai mai e sangah pawh hei cigarette lo pet Mamuan mai teuh rawh aw. Hei a sen leh sanga an lo inkawm a ni tah hian sen hi lo tawngtai pui ve thin rawh aw ka awi lo e ka awi lo lutuk. Chaw ei kham tawh te ei kham lo te hei thiang ah pawh a lo ei kham tawh ni ngei tur hetah hian mai zel lo zu vang vang i ei tawh ami aw i puar em aw a tha hei puar a nih chu thiang ah pawh puar peng pawng a ni u ching te in puar em um a tha Kum thar hi a biak te lian tha kan la. Um um awle. Eh kum thar ni a thlalak te an duh ve a nih chu. Kan lak sak ve ang hei a te a hrai te ho an nia hei hi. Hetah in an nu hetah in pi Sangi leh pi Rauii hi a muhil nge ni ui a va ngo phek phuk ve. Um he te naute an rawn hruai leh a ni hei. Hetah hian kan naute ho hei fatu ho te sanitation lam te nei tawh dawn hi FK te hming chhuanga te e tawh saw chuang te a lo phar nasa mai saw e ka thian paisa te lo sem nge a tawh nge ni e ka rawn tawh ve dawn inrual ka rawn ei ve ang um hei ka thian te rual hian ka ei ve dawn a ni a ninawm a tih kha a buaithlak lutuk hei tah hian in sawm te an lo dawh mek a hei a sa thlang nasa mai khu. A duh zawk a hmu nge maw a sa sa thlang a ni um hei mawi mawi te nufa lo ei mek a tah hian a pa in vet a suk san leh a sa dawh bawk a vet a dawh bawk a pa in se mawi lo khawp mai hetah hian kan pu te lo ei bawk a ni hi hei ei teuh ro aw hei u valpui chu kham der elaw Hei ai pawh kham hma ve umm hei chawdawh pawh kan ruak tan tawh e lawmawm chuan hetah hian ka chaw ka dah ve a kei dawn di zual te a awm bawk a hei eh upa rina nen vana te hming chhuanga te pepe te ale chaw kan ei phawt ang a chuanin ka rawn lang leh ang hei ruai thlehna hming nawi sifai tu. Hei hi a rau lai tak chu a ni. Kan han puar peng pawng tawh hianin kan chet te har thin a, lian vah te an lo chak ve thin a mahse hei khawvel thil in a ti buai ve lo ni hi an fel a nia. Teruati leh pawl te a ni maw? I naute vek a mi? Umm teruati leh pawl te a ni hei. An fel khawp mai hei kawlkawli te kawlkawli pawh vanlalhlan ah te an chang leh lawp lawp a. Tha khawp mai. Khi tak hianin tleirawl chawhming khawm lam te pawh an awm ve a ni khi. Hei an fel lutuk a thla te ka rawn la leh zawk a ni. Te ruatin tui lum a lo siam char char bawk a tah hian. Awmzia chu hei hi tun hi tun hun tak hi a rau lai tak a ni. An fel lutuk. Ei saw ta saw pi khawn vari pawh lo sil ve saw thleng. E khai. Um. Ole hei ruai kan hreh zo tawh a. Hei kan biak in ve a ni a. Chuanin tunah hian ruai hreh zawng zawng hi mi zaruk zaruk sawmli vel bawr kan ni. Veg te nen a belh khawm vekin. Mi zaruk sawmli vel bawr in ruai hi kan hreh a, kan hreh tha khawp mai, kan kohhran mipui ngaihtuah chuanin kan hreh kim a maw tih mai tur khawp hial a ni. A lawmawm khawp mai ruai ṭheh pawh kan ṭha a kohhran miten kan hlut a a hlawhtlin thlak a a hlawk thlak bawk a ni heng zan inkhawm a awm a tiang kan han inti fel zung zung a zan inkhawm turin kan inbuatsaih leh nghal dawn a ni le khati zawng kha vawiin ami chu ni se langin Pathian hnena hlawm thusawi mawlh kha min lo hriat sak theuh dawn nia.